ama sign he channel clear tu te invite chi be ka book ve ka chu he channel hi khongai in min lo like share and subscribe sak ve don ania tun tuma hianin phone a kan apps nei te ei a lockdown kan soi don ani ama sabra chuanin setting a kan lu tanga phone setting a chuan kan slide thazelanga heta an hnuai bera apps lock tilo oma ta hianin kan lut le ang chuan heta hian kan apps nei sang sang te halo in tlar thlapu ta hen tiang hi etiang apps kan nei zinga ei kan lock du kha kan tepang chuan emi kan tep hi home screen na kan lock na home screen kan lock na ang khanin a in lock anga tin a thlak thei boka chuan kan back le photanga home screen a kan kalang chuan tuna kan lock kha gallery ania chuan gallery hi ka lock ta a chuan tuna hian gallery hi open ka tum chinanga tikhan alawin lock ta ni mi hi a that na pakhat chu mi tu ten emo kan phone lo khoi ta se kan private apps ho antinan WhatsApp Snapchat Twitter Instagram Facebook le adang dang te khang ho a khan an lut vengot theidon lawani i apps protect na emo kan private message te midang mu tura kan du lo ho kha hide le inti poi chung ngai lovin he apps lock mang hianin kan protect mai theidon ani tin emi apps lock hi i phone i lock na ang khanin i phone lock na ang khanin a in lock anga i phone kha i phone lock na home screen i lock na patron emo pin emo password emo face unlock emo fingerprint emo polo ni se khami kha i lock na ang khan a in lock anga tin khami i home screen i lock na kha a in thlak chuan i thlak chuan i home screen lock na che kha in thlak anga ma se i apps lock dan hi chu angai reng thawang an hnung zo kha i man kha i apps lock na chu ani thawang chuti du lawa apps lock na hi thlak dum ni chuanin setting ai kal leang setting a hianin unlock with fingerprint te oma so patron te oma teng hin ei du thlan mai tur ani tin eta gallery hi kan lock ta a mi kan lock chu hian achunga hian kan hmu thei anga achunga hian a om hrang bik bokani heti song kha tun tuma video siam thei te nia khongain he channel li min lo like share and subscribe sak ve don nia hello me